Shing nun khovel thlar na ti sang le te na chi tam ma chon na hmuna hian khovel pakhat chu chuak ni si hian ni na le din hmuna in chen lo fo mishing hian nge kan ngai tu a shing nun tam chung rei lo ti atan hian eng wanga duam em nge kan ni le he khovela kan din hmun le kan ham chat na de hi chu he khovel tam chung tan chau hian ni in thì nu pia lama ero re thele hausa in thlarna om to don lo in thlarna chun po than khur thuk deu le thuk lo deu chare deu le al ma deu an ni maya chui lung ten royan che na huna chuan chi le chi in thlarna om to don lo hamle ta chung kam takin lal le chha lo chu satui deu le tui lo deu an ni mai chu wang chuan duam lu tuk su tam chung ba ka dai lo lim la eng to nei su ni chwa hun chung rei si lo te ta na din mai ni kho kul sang ta kan din te chu od hek su cha sakan la ni don si a i chatwan huna tan kul chu din zok ro im shing pui te mangai la ti chuan an thin lunga kul bang sang tak sa in i thi huna po inu reng to do na lo